chibai ole tuntuma hianin hei mizoramina khohar hlasak thiam em kan hriat lar R.LALHMINGMAWIAN nule pa tele nula tlangwal te pon yang chu an star ron hei ama hi a fel em maya bula om te po hi nuama ti chuan lusun chhungte hianin an thlamuan pui em thina khohar chhungte tan hianin ma pui hi a hlutak kazetani ti chuan hei tuntuma hianin thingka thlanmuala khohar chhungte tan hla a saksaka he video hi a common lo khop maya hei ruang chunga han zai ti ang chi te tlaiwar zan mithilu menna te hetianga zai tura an roi tele ten vuina program an man laya hetianga khohar chhungten fak hla an han thlanga sak tura an han ti te hi om thin ani amaro chei tuntuma mi hi chu thlanmuala ania ti hian khohar chhungte hianin ma puya hi an ruaya lai hmuna hianin tlom ngai turin thingka hian an han cha khania ma puya an somna te ti hlo tlen sakin thiam tak main khohar chhungte an nem le ala sak tam taka hi amoin athiam em maya life in helai hmuna hian zai te po har savia wang thlanmuala hetianga ti tak zet maya han zai hi thil har tak tur ni in kan hreveya amaro chu tiang hian khohar chhungte tana po thlamuan pui om khopin ti hian an lunglen khohar na te hnemin helai hmuna hian a zai saka chu kan en ho don ani ole lusun te kan lo om to kan chhungte tupte mober in min local san to ani chuanin he video hi alu thar hle donin kan thria a channel lama khanin ada chuana rei to hi thlakhat an ni to in ka hria ka hriat solo chuan ti chuanin hei kan thian pa thawania ama hi kan soilokanga Pangzol High School te po tiang khanin kan lo kal chho char thina chu tianga kan tlei rol chua lai vela tanga in kom thin kha kan hei voini thleng hianin ama nen te po hian kanin be pop thina helaya ron kal te po in kan khuwa te po men ron tlo fawa khohar chhungte tana te helaya te po chalu ni fo thina ni ti hian pathian mal somna achang hi kalom pui tak zeta chowang chuan hei ama ngei po kan vadila anin phal takin tiang hianin da chua tan min lo rem ti saka mitam takina kan lo hlok puya kan lo thlamuan pui theina tura tana te po khanin kan lunglen khwar na te min hnem turin he video hi kan ron chop chuak ani ole subscriber adum tak te injawa in Christmas chibai kan bu masa chewa kan huang hianin tuna hianin thingka thlanmuala kan oma December som pariat ani long lai lam tangin heta utluang ite uboi te hoin an unau pa uma puya ve thau athi cham akum khat na pualin hun man pui turin minon sowa ti chuan ke sitang online min tlak buka khusing an ting chuan kal thailo mai ti in ke ngai to amai ro chu anin email tal ronin lan ro ti in be sin sang tak dei min khira dam thalo tak chungin ka vakala ti chuan hei thla na te kan han zaya in lama hun ser na lama te po kan zai boka ti chuan hei video hi du thu samin an lo la fu tok lo de ulaka chuwang chuanin en dan te ngai thlak dan te milo thiam sakta ulaka du hle mai karon da de mo panga an la thlan te kan sak na te karon da mo panga ka zai ero du thu sam lo hle mai ka o fit lo me tangin min cham da ma ti kha kan ron sei masa ani top thleng milo en sak ton ya kan lom
ala sakhi ama hianin ti tak zet thianin a sa a tin ama sak tur liu liu atana an phu ani te po hian a hriat thin ani heng van lam ngai na hla kho har hla kan ti ang chi te hi Hãy subscribe
Ole khai a kham lo viu maya a hla sak tam tak kha he a tluan ten an lo la hlom lova pa ngai taka video wa han cover kha cha kom ka tia an lak dan kha a chena sa en te po kha nuam lo mai the ni amaro chule kan mu thei chin chin te po kha nen min nem viawa thinlung lai ril a fan tak zeta helaya nia lusun ke mani chhungte khatiangang an lo chia lo nangin khatiangang nei lo tan te po khanin alo feel vong theya khatianga chhung kwa member tu mo per
chan lo nei to te chung ko tam takhi kan ni in ka ring khang ang tan te pe kha chuanin tuna kan han mu chin rungot te po khanin mi a khoi thar hle in ka sia ani ten enge ni an khu har na te an lung le na te po kha an hem thar viu tora ka ngai hlom ani chu chon comment na lama te po hianin in ama rim shim ma puya chungchang te po hi kan hriat dan te le ten ama hianin be se na kan la nei ang chi te fui na te po ni sela khang chi te po kha han thailang ve ta ila thalen ka sia hi ma pona lo en vele in kan ringa chung te po chu kan hanin nge na ti chuanin hei chun lam program kha chu khatiang khani thlan mual lam program be ka kha chu soituang khanin pangai taka han ko vara enge fia fai do hlekine mo han ngai thla ka han thlir kha acha ko mani maro chu khang ang tuna kan han mu ang anga khanin lung oi thiam tamaila hetiang ang thil he common lawang reng khop maya hei thlan muala tianga khwar chhungte na an huai hot zaya rong bol na nei tura an som ang chi te hriat tur hi ala omvak lavani heng te po hi nia thil thatak nei te point kan ria kanin ti mu chaule te po kha thil thalam hi chu aswa lo tura ka ngaya ti chuanin hei in lama program khan mang chun zom ta hetiang hian ma puya hianin fakla mangin an oile khania ala saka piang mai hi ti tak zet thianin khwar chung te tan hianin a sak thei thin lai te fak koma ama helano pang viau maya chuti chung chuanin naril ru hi puitling ang reng khop mai ka tia tin pile pu lo chan to ani na hianin hetianga lusun chung kuate nem tura zaya va nem tura akal chang te po hianin kriat thiam na tam takha ani pha ta thina chunglai te po chu hlu hle en ka ria tin hei o hi nge hetiang ang la han saknan hianin thaem mai ne aspecial ani pathianin asiam dara hi ti chuan ma puya hi nia kan ria chian ani wangin thian te an ni wang po nilavin nge aril ru puitling rewa bula omanuama tin aril ru koi kan ti ang chi engemo hetiang te hi anei ngai lo maya han thian rim deuh tu nang chi te hi anei ngai lawa har satna kan ti eng chi henganga ma chon ang anga te po hi pathian nen ti khanin sual chua ka fight tlat thin mi khani ve thin ani tin minun in vong ve tak mai khania hengang konga te po hian rui the thil laka te le mi pat mai chiana kan tiang kong sang te po hianin soitur hianin lem lawani khanglai te po kha kan fak ve luama ti chuan zoram tan hianin arsieng nizwal zel tur khanin mitam tak lusun chhungte tana an thlamuan na le an ma ni nem thin tu an khwar na te nem thin tu lo ni chau zel tur khan pathian in ruai sela ti hi kan du sakna nia chu tiang chuan damna hrisel na thane na ma lo son zel tur po khanin du sakna kan hlan mol ani
ropui chhungte